Class 2, Chapter 4, Counting in Tens, page number 24. Chickens and the Clever Fox. Counting in tens tiom zia chu a sombi zela chiar ti na ni. Arte tele si halfing tak. Miss Tankumi farmer has many chickens in her farm. Miss Tankumi farm nei tu chuanin a farm a khanin chicken tam tak ani ni mo ars tam tak avula farm ni chuan lo a then khata chuan ni theya then khata chuan huan te poni theng chu chuan ar tam tak avula ni. One day a clever fox saw these naughty chickens playing around. Ni khachu si halfing tak hian heng arte a tak mo tak te in fiamville kha a hmoni chuan from that day she started stealing and eating chickens every day. Kamini atang khan arte te chu aru in aya ni tin mei khan chu tiang chuan ati thin ta ni chu Pithan Kumi came to know about it. Pithan Kumi chuanin alo shetha at Miss Tan Kumi came to know about it. Mo Pithan Kumi chuanin alo shetha. She asked the fox tihianin si halchu zotani, hey, do you eat my chickens? Hey, ka arte te em ni atia. No dear, I am your friend. How can I eat your chickens? Nilawe ka chian ichian ka niya engtin nge I arte tu ka e thayang ni. Miss Tankumi thought of counting her chickens every morning and evening. Miss Tankumi chuan zinga le tlaya te mo morning tu zing ti na nia evening tu tlai ti na nia zinga le tlaya te a arte te mo a chickens arte te chu chiar kha atum zia mai ni zinga le tlaya khan mo counting to chiar na ni chuan. But the chickens kept moving around here and there. He tate so tate a arte te chu an chet ring awangin. She said, Tihian asoita, I will put 10 chickens in one basket and count them. Mo ar som zelhi basket pakhata kada anga chuti chuan an vain ka chiaranga tiani. And if I find any of them missing, I will give the fox a tight slap. Pakhat po an baw mo missing chu baw nane pakhat po an baw ko mu chuanin si halhi na toking ka bengang atiani. In the morning she counted her chickens. Zinga chuan a arte te chu a chiar tani. How many baskets of 10 chickens are there? Arte som zela in pekki engzange umle a basket zelin mo basket khata som zeloma chu teng chu arte engzange omatiani khat ni thumli nga mo basket panga a umani. How many chickens are there in all 5? Atiani. Tahianin engzange som zel kan ti to khatiro 10, 20, 40, 50, 10, 20, 30, 40, 50 mo. Vain 50 kan niya. Chuan akot vela hianin basket velo. Pakhat pani pathum palien telbokani 50 plus 4 chueng zange nyang le 50 a 4 kan bel chuan 50 51 52 53 54 tiro. Hey, 51, 52, 53, 54. Avayin 54 ka arte ka umani. In the evening, she counted the chickens again. Kaya chuan arte chu achiar tani. There are baskets of 10 chickens. Mo. Engzange. 1, 2, 3, 4. Ali chau lo ni to. Basket a khanin basket li chau lo to ni chu. Mo basket li chau kha lo ta mo. 1, 2, 3, 4 basket cha lo to. There are engzange nyang 10
20, 30, 40, 41, 42, 43. Chuan 10, 20, 30, 40 ta 40 kan lo zia kang mo. Som ni som thum som li ti na ni chu som li kan lo belang 40 plus hemi r te chuang pathum te hi 43 anita ni vain zinga chuan r kha som nga palian oma he hi 10 20 30 40 50 51 52 53 54 ani ani tlai lo ni chuan 10 20 30 40 41 42 43 43 chi alo nei ta ni chuan zinga nei tangin tlaya nei hi kan lo paido na ni zinga nga li ne ya tlaya chon li thuma ne ya nga li atanga li thum pai chu engza nge niang o heta hian lo ti chinang o heti zonga zia hianin a ol deva 4 atanga 3 kan pai chuan 4 atanga 3 kan pai chuan 1 2 3 pakhat alabanga 5 a 4 kan pai chuan pakhat alabang tro di chuan 11 chickens have been eaten by the fox si hal chuanin r som pakhat alo a ti na ni chu mo som ni som thum som li som nga khat nga ni nga thum nga li kan nei som ni som thum som li khat li ni li thum chuan som nga pali atangin som li pathum kan paya som pakhat alo chuaka hei hi r te si halina e zat chu ni ta ni si hal chuan r te som pakhat om alo e zo ta ni chu. How many are these? Buanga collects sticks from the jungle. He sells them in the market. Buanga chuanin ram hnuai atangin mo thing tuai kha latani thing tuai tiang o thing tuai mol nyang chu mol kha chuanin I bazara ashal chinani he uses 10 sticks to make one bundle thing som zel ton khom kha ton khat a tel thin ta ni chu thing tel khata hianin thing som zel om ti na chuan heta hian thing tel thum malo nei ta ni thing tel thum chu engzange niang som zel alo ni chuan som plus som engzange lo chua kang le som chu engzange heti zong he chuk zong I kan zia kang o shat ol samnan 0 lir to 0 pakhat bel pani pakhat bel pathum mo pakhat pani pathum som thum mani buanga chuanin helaya chuan avain thing som thum mol som thum mani tina chu o ka soi swal reng mai mol tina mol sticks tu mol tina o chuan now how many sticks in all are these ta hianin sticks engzange kan lo chiar do na ni som kan nei phot adot lia som le kan nei le heta som kan nei le chuan engzange lom pakhat pani pathum pali panga paruk pasari pariat pakwa kan nei boka kan bel do na ni an vai hian mo bial lir pathum le pakwa bel chu pakwa ani pakhat pani pathum chuan engzange nei som thum pakwa anei ti na chuan bandali telli chuan engzange nei yang o tel khat tel ni tel thum telli tiro telli a chuanin thing chu bial chu bial nia pakhat pani pathum pali telli a chuan thing som li lo nei ni chu There is a wedding in Maltese house. She is making flower garlands. She uses 10 flowers to make one garland. Mo Malti itay na chuanin innei na uma. Chuti chuanin parchi siamani. Parchi pakhata chuanin pangpar somzel athila. Chuanin pangpar parchi engzange anei kan lo chiarang.
som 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 theu an ni mo in sha thiam theina som theu hi ka han pe ni chuan hei hi abang pariat ani chuan hela hem pangpa reng zange kan lo belang o som li ri khat ni thum li nga kan ne tro som li ri panga le pariat bel chu helaya pariat bia li le pariat chu pariat nia pakhat pani pathum pali panga somnga pariat ani mo chuan 58 a tina ni chu chuan helaya hian engzange kan chiar liang somania kan sin chi anan kan mangang o achunga hian kan ziak zelanga chin chia ol nan chuan pangpar tladar hi engzange khat ni thum li nga ruk sari pasari tladara oma chuan pangpar hi khat ni thum li nga ruk par chi hi paruk kan nei ani mo pakhat pani pathum pali panga paruk chu wangin ten hi paruk kan zia kan khat ni thum li nga ruk chuan 7 kan tel bok to na ni bia lir le pasari chu pasari nia khat ni thum li nga ruk paruk som ruk pasari helai picture bi ga chuan 67 a omani mo how many garlands of 10 flowers each can you make using 21 flowers draw them in the space below ta hianin pangpar som zel mangin pangpar chi engzange pangpar som hi pakhat ilo nei ta mo pangpar som hi pakhat ilo nei ta chumi mang chuan par chi lo siam ta la par chi pakhata pangpar som zel ilo thilanga chu chuan par chi engzange ilo siam thei lo pi a picture lo draw ro atiani chuan kan lo draw thinang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa som so mani tan he chu so mani tapot chuan ta kan siam liang khat ni thum li nga ruk sari riat kwa so mani le ta som ni chu ni ta der mei chu wangin pakhat abang ti na ni chu par chi pani kan siam theya chuan pakhat la bang hei wan hi la bang ni